movie chu sang khazako sumruk pakhata chon arunin trana nu patuak khatta chu lo thon mel takhian aron tlan hlok mai an fapa juan chu middoi veilam thiam son sendanan lo pan puiani an fapa juan chuan thomre mak tak tak hria thin thu da chu an hrila chu thom chu ani tela arin tel thu chu an soine anu chuan thil hlandan vel chu soi chawin gypsy pakhat hnen atangin juan chuan thria ruwa chumi ni tanga chu tianga thom hra chho tan chu ani mel hle anuwa pe kirlen tumpon chu gypsy chuan alo la du to lawani chumi hnu chuan son chuan in chunga chuan a hroi luta chu ti lai chuan ramhoi kut rap om tak tak ta chuan juan chu han ron ban na samai son chuan tong train hun ten manga juan ti boi tu chu hria chhuange chu tumane ma se thok le khata ramhoi chu in chunga chuan ron lut thuta in chungom da chu aron bei ta chiam mai chu vele juan chuan tlan chetan tuma balcony ve thlen chuan ramhoi chuan ron choi lopa a hnoi chuata chuan a thlak thlata dot mai chet pot che son main atlak na chho chu ron khichata ramhoi te chuan an ron ban ta ze mai anua chuan juan chu hrem huna chuan hnuk lut ta ne ramhoi ten juan hnuk lut lai chu son chuan ti the nei lo chuan lo en renga chumi ni chuan thutiam nein ingtiknia emoni chuan chu ramhoi chu aton le nge tur thu chu atiam ane tun hun ron langin bank loan officer Christine Brown chu aron langa an boss Jax chu alo pan na samai an boss hne na chuan assistant manager din mun lu tu tur athlang fel toim ti in alo zot Mr Jax chuan hala thlan fel lo thu soin chu din mun lu tu tur chu ama ani vek lo pon a staff puite atangin tu emoni beran ni thei thu chu alo hril sin chu in thlakin Christine chu abialpa clay office a chuan chu chhun ei tur chuan avakala kirtuman in boss sei le mek lai chuan abialpa clay le anu in biak na a hrefu tatlat mai anu chuan Christine chu adu vakalo ni mel hle mai chedang lo biak sak thu chu clay chu hrilane chumi hnu chuan Christine Brown chu office a chuan lo omle to a adokan ma tak chuan Peter Trop ang reng tak Sylvia Ganis chu alo thureng mai Christine puina chu pi Sylvia chuan lo ngen a in chu bank lam chuan lo nei sakan tumane bank lam chuan a in chung bung ro thil te chuan pek sak fel vek to thu chu asoya kum tam tak chung lo chen to na ni thu chu soin chuasan mai har sat thu chu asoya atak salama har sat na nei wanga aduang po bank loan rul that thelo thu chu soin adam felvele a thei angaranga aba ron tlak wat tur thu chu arshil chumi hnu chuan Christine chuan an boss Jax chu mu sakin pi Sylvia tan engmatal ti thein nem ti in awazota ma se Jax chuan lekha hi lo muin tum hni don pi Sylvia chu a bank rul hun chunga lo po sei sak to thu chu alo hrila a thei to lo thu chuan alo chang bor mai Christine chu paper chu pe in chu tiang boina chin fel chu assistant manager ni tura a kailon masa ni thu chu alo hril Christine pon thuthluk na har sa tak chu a siamangai mel hle a lekha nen chuan pi Sylvia chu avapan le a tlang takin pi Sylvia chu alon rul hun chuan po sei sak thei to lo thu chu a hril ta dot mai chu thilon shazat chu pi Sylvia chu atliak da unop a mele omdana chuan alungai takzat ti chu a hriat thei ani chu ta ding thutin pi Sylvia chuan Christine chu mai cha chapole mi ngei tu na nei lo takani thu chuan an khum ta bor mai ma se rei lo te a chuan amu chu in thlak le thuain thing thimewa tu ma tran puina ala dir ngai lo thu soi pa chuan a thing thi a chu vele Christine ke khoiwa tum chuan Christine chu alo kal sona pi Sylvia chu atluk pha chu vele security te chu anron hnaya pi Sylvia chuan musit taka ti thu chu Christine chu hril chumi hnu chuan pi Sylvia chu security te chuan bank atang chuan hroi chuan tuma thilom dan vel chu Christine chuan nom lo ti ang reng hle chu vele pi Sylvia chu aron le hoi thuta Christine chu aron bei ta thut mai ati na tak tak ma in security te chuan lo dang mana bank atang chuan an pe chuak ta ne chumi hnu chuan Jax chuan Christine chu an tho wangin lo fak na samai assistant manager ni tura ala thlan tur thu chu a hrilane sin chu in thlakin in lam ho tumin Christine chuan car park na lampang chu alo pana amalama pi Sylvia car mo chuan nuam chu ti zan lo chungrila jam rung na riu nei chung chuan akar lam chumong chang chuan vapana akar kong khar hona tum mek lai chuan ahnung lama train pi Sylvia khori chu aron chuak thuta aphuna samai man ho bakleng in kara chuan azong lut ngal chuti lai chuan pi Sylvia handkerchief ni om tak chu motor malama chuan aron kang le ta del mai chuti en reng lai chuan awin sifa chuan aron bei thlopa Christine chu atre chena samai maktak main chu handkerchief chu athlok kuala hnunglama ta chuan thlok phain Christine chu na thlir zui zel akar hnunglaman en phei lai chuan pi Sylvia chu thimlaya back seat a chu lo thu ve reng mai chu vele pi Sylvia chuan hnunglam tang chuan ron bei ngal ta chat mai
mà sẽ Christian po chuan a thayang ang chuan stapler ta chuanin a lo bei let ve a eng tin tin mo atal chuak thei hlo mà sẽ pisil ve chuan a ron bei le zela chuta tum lo dawin begera da in a hnung zong chuna tol ta vak mai kar pakhathi va suin chu chuan pisil ve chu ati boi ve deuh mà sẽ pisil ve chu a bei dong du lo ron bei le chatin chu vele Christian chu chak takin atlana seat belt chu a hreng thapa amalama kar chu a sole ta dot mai pisil ve chu a halem tlanok khop chuan dashboard ta chuan a vain tau zui mà sẽ in thing harin a halem ta chu a vo tha a Christian ron bei le don lai takin ruler chuan aka tak chuan lo vi sak chu po chuan chak chuak le in aron bei le main Christian chuan pisil ve chu a tlo chuak thei ta ne pisil ve lo lu le tum ma chuan kar chu khar fel man hlo mà sẽ lung hi ron la in kar dar hlang chu aron deng ke le ta pop mai kong khar chu ron hongin Christian chu ke ron manin a pot chuak zui mà sẽ tin na tum to lo chuan a jacket a tang chuan korkil chu pot thla a Christian chu ron pan nain nakin loka ngai damaron la dil ve tur thu chu a shila a korkil chu a kota pe zui chumi hnu chuan Christian chu nikho shelo chuan om zuya aron har le hnu chuan pisil ve kha kinga chuan om to lawane a hnuwa chuan Christian le abialpa clay te chu an lo leng chuaka Christian chuan a thil ton te chu a lo hril ve tutian kan lai chuan an lam hoi zogin thlina tak mai chu aron thodeu thuta chuta Christian chuan tharawalam thil be theile ama tran pui thei tu tur dor pakhat chu a hmuta hlau mai chuta chuan rang takin an lut dun ngal a chhunga chuan psychic pakhat ramjas chuan dor chu alo nga ka Christian chu a kot lo von sakin tun hnaya engemani lak saka nim ti in lo zota ramjas chuan a korkila kim lo thu chu a hrengal Christian chuan nu pakhatin a korban atanga korkila po thlak sak thu chu a bialpa chu hrilani reilo te a chuan in chung bo ruak chu aron dang dang uzar mai ramjas chuan Christian kot chu von pa in a mel chu chiang tak suan a en renga ramhmoi mel ra pom zet mai chu aron lang thuta ramjas chu a phuna sa hle ramjas chuan ti chhunjom du to lovin adu tok ri thu chu asoya an puisa pek to te po chu pekir le vek chu tum hialani Christian chuan mangang tak chuanin eng thil nge hmu ti chu an zota ramjas chuan tharau sual nen anin zom tlat thu chu a hril ta dot mai tu emoin an chian lo nirin thu chu a hrilani an kir le lam chuan abialpa clay chuan ramjas khan angai dan mai me soitin Christian chu alo hnem ve na samai ramjas chuan in bumna thilvel mai mai tia chuan angai ne chumi zan chuan Christian chuan a kong khar pon lama thom eng motak chu a hrenghal ta pang mai a chang le in chung ceiling lama ta chuan thom chu aron rile daya tukvera tanga pon lam gate ava en chuan gate chu alo in hong ti chu a hmu thei chu ti lai chuan tukvera tanga thliran tholu thutin thom ri rap omzet mai chu aron chuak zuya in chunga lai ta chu aron denghal zok zok mai a in chung bung bel ta chu khoitu nom ti hriat tak hian aron cheta chiama Christian chuan a hlau tak zetani mà sẽ thok le khata thom chu aron rele ta dak mai chu ti lai vek chuan arum banga chuanin ramhmoi hlim thlarap omzet mai chu aron lang zuya Christian churon nei thutin a thal chiang hle chumi hnu chuan in chung lai te churon eng le in eng thil ma chu thleng zui ta lem lo reilo te a abialpa clay po chu aron thleng zuya a thil ton te wang chuan Christian chuan police biak mai po chu adu to ne pi silve chu ama ti boi tu ni lo thu chu clay chu hrila mà sẽ chút tiếng thi là chúng ta tu cho Christian po chuan eng ma sẽ big lavane anua doctor tu chu lo kavin a thil tunin a sok em awanga a chaw deuh thu bak soi thei nei der lo chumi zan vek chuan tukvera tangin tho hiran thlok luta Christian maya tak chuan aron fu chat mai aka awalu lai chuan Christian chu aron har zoka ron hru chuak hlolin chu thil chu amu mang ni tura ngai ne an mule chi mai chu amun na bul te a chuan pisil ve khalo muin alo mel rum na samai Christian chu rang takaron bai ngalin aka chuanin rannung rap om tak tak mai te chu aron luak khum na samai chu vele Christian chu aron thu chuak hlola thileng kem kha amu mang ve ka lo ne sin chu in katin Christian chu office a chuan lo thule to a apuma chuan tho thlok riang tak te chu a hrevel a staff pui pakhat tu chuan ron panin lon pui pui dan zirtir turin aron nge na ma sa Christian chuan hun nei lo thu sein atuk lama zirtir mai tur thu chu a hrila Masas tu chuan an boss checks ne na a report tur thu chu a hrila chu wang chuan Christian chuan a zirtir ngal ani a soifi alai chuan a dokan a chuan pisil ve kut ang chi mai khan stu kut chu a hmuwa chu vele Christian chu aron ding deuh thuta stu chu an khum hrapin a kotin ba le rap om tak mai chu a dokan atang la son vat tur chuan ati stu po chu rang tak chuan in thiar fi hlim ngal ani chu ti lai chuan Christian hnara tang chuan thisen chu aron farta fep mai a phone call man lai te chuan thisen chu ron far zela
an boss Jack chuan ngai tu in ron pan hnaya Mr Jackson ron pui tum lai tak chuan Christine nar le ka tang chuan thisen chu ron chik chuak puata Jack chu thisen chu na bol na samai chu vele rang takin Christine chuan office chu chhuasan ngalane chutia chhuan nu chuan Stu Khan Christine file chu aruk sakzau chumi nu chuan Christine chu Pisilvi Ganis ina chu na vakala ngai dam dil chu avatumane Pisilvi Ganis tunu Elenka chuan kongkhar chu alo hon saka api soilok ange a Christine chuan ngai damaron dil thu chu alo shil Elenka chuan chunga chuan shroilutin borok omdan ta chu Christine chuan ritati hle a alan dan chuan Pisilvi Ganis tun nailoka thi ni mel hle avuina hun chuan lo mangme ka lo ni Pisilvi thalaka mo chuan Christine chuan hlau tak zata engtin mo in pal thupalin Pisilvi ruanga tak chuan azubok thlop mai chuta ruang dana dokan ke chu chhia in Pisilvi ruang chuan ala bo chat zuya Pisilvi ka tanga tui chiron chuak hring hmul mai chu alo lem na samai midang ta chuan ron puin ruang chu an ron la sona Elenka chuanin Christine chu an khum hrapin Christine chu achunga thil hlengte a phu hle thu chu alo hrilani chumi nu chuan Christine chu Ramjas a omna chun vakal le a Ramjas chuan ama ti boi tu chu lo ti chiang thei to in lamia ni thu chu alo hril lamia chu ram hui chi khat ke lang tak pian na hi ani a ma sanga tang to in gypsy ten an phuba la turin lamia ram hui chu an lo mang tang kai thina gypsy ten an chian lo thil lo nei tu le lo kol tu piang chu an chian lo thil an kol atanga ni thum hnuwa chu ram hui lamia chuan remhuna anuk lo thina ni chumi nu chuan Christian chuan kha korkil an chelo kha a korip te tang chon la chuakin Ramjas ne na chon halila omzian ai ngem te ina zota ma se Ramjas chuan eng ponti chia se anei tu ani reng thu chu asoya ni thum hnuwa athlaraw la turin lamia chu aron lan tur thu chu asoi Ramjas chuan ti dan tur pakhat shilin thlaraw sol thisen chuaka ti lom dan tur injiana le khabu chu a pe ni atu ka ni chuan Christian chu ina chona ma chema lo oma ruma tang chuan thomak tak chu a hrele to vachina tumlai tak chuan lamia chu aron lang thuta a phu chiang hle rang takin in chunglama chuan tlan chho nga la ma se room pon lama chuan lamia chu alo omrang ti chu a hra thai kongkhar chu kal fel vekin a bialpa chuan phone a ma se hna lo boy ema wang chuan clay chuan phone ring ri chu alo hra thai lo chu ti lai chuan lamia chuan pon lama tang chuan ron lu chu tumani mel hle rang tak mai chuan a phone battery chu alo ngal veka phone screen a chuan Pisilvi mel rapom zat churon lagin phone chu pai rang hle chuta kongkhar hnuai tang chuan lamia chuan hlimthla angin aban chu aron ti saya tukver hona tumlai tak chuan lamia chuan aron vei thuta akia khain aron thing ta hrep mai Christine chu bangden nana mangin chumi hnu chuan lamia chuan akal san zui ri ta ni chumi hnu chuan Christine chuan azo ta duat lai chu hre takin thisana in thoinan chuan a that zuya a in hnunglama chuan a phum zui akire lam chuan a bialpa po chu ro thleng ve chia a korbana thisen kai zu ka hmu chuan Christine chuan tomato sauce te in ati der zai chumi hnu chuan clay chuan Christine chu anu le pa Trudy le Leonard te motor chuan in ina chuan a hruaya Christine chuan a thlai thara tanga siam cake chu aken sak bokani dinner ta chu kil havin in melshir nan chuan in fiam thuti an thoa alan dan chuan clay nu Trudy po chuan Christine chu afapa du pui ve do tran to ni mel hle atir lama chuan boruak nuam tak noya hunan manga masere lo te a Christine chu aw mar num lo trana clay ne na chuan thom enga ma hriata nei vem ti ina zot masai clay chuan engma hri lo thu chuan lo chang dai mai chumin hu chuan Christine chuan cake chu ei tumin fork chuan an tina cake a chuan engma che hi a hmuta tlat mai maktak mai in cake a chuan mithi aron lang thuta Christine chuan phutzuk pa chuan fork chuan a chhun zot mai chuta a fork man len tum chuan a bau dai mai spoon chuan cake chu an ei zuya ma se engma tak chu ai tel tatlat mai le ron khu chuak borborin aka tang chuan tho pakhat hi ron chuak nol mai chu thil zat chu midang ta chuan an lo ten tak zat chu vele room pon lama tang chuan thomri chu a hrele a chu vele ding hluain glass chuan kongkhar chu voma ram hmoi chuan kalsan turin thu pena samai ma se clay chuan ron man betin in beng dai tur chuan a tia tu manom lo thu chu aron hril Christine zaklu tuk chuan room chu a chhuwa san hal wangwanga clay chuan zui tum chuan anu chuan lo dang chumi hnu chuan Ramjas chu vapan le in ani chuan lamia chu mai chana ma chhon tur le betur chuan in lo ti ani mi pakhata ma tran pui thei tu om thu chu asoya ani chuan a puisa $5 sing khata du ngal thu chu asoi ni atu ka ni chuan Mr Jax chu office a chuan ava mu a aranglama assistant manager din mun lu ngala du thu chu ava shrila
ma se Mr. Jax chuan bank dang len in rem siam na nei thu chu lo soin tun din huna chuan ama tan nge po thil ti har sat thu chu alo hrila assistant manager ni tur thlan na chu son ri ani thu le a is tu lak jok tur thu chu alo hril ta dot mai chumi hnu chon ina lo hoin a thil hlui te chu adap khom chiama dollar sing kha chu nei chu atum ru le chu ti lai chon pisil vi khan ron beile thut mai aka chona ko chu ron nek lut zota angonga chon ron rekin tha nge chu atum awan nei siamin abule envil khaina hrui chu ati chata chu chuan pisil vi lua tak chon ron dengin amit mu chu ron pok chuak zok mai chu vele pisil vi chu a bau zui le dai anuwa chuna bialpa clay po chu ron thleng ve lol mai apuisa mo ingkim chu atum sak vek tur thu chu ron soya engdin huna pom se a thla thlamlo tur thu chu a hrilani sin chu in thlakin atir lama ron lang son sendana le Christine te churam just chuna loin mel hriat tira atir lama kan huangin ani hian lamia chu ma chhon le nge chu alo tumani son sendana chuan thil thleng to te chu soin chulai in nge chuan lamia laka mi pano pang pakhat alo chan to thu chu a soya kum tam tak chung lamia ron in lan le hun alo nga reng thu chu a soyani Christine ne na chuan chumi zan chu lamian da that theina tur ta na hun thaberani thu chu a hril zui Christine chu in chung chu fan kwal puin son sendana chuan a pasal thito sendorina chulai in chu asakani thu te chu a soya in sakna na chulai mun khera pasalina thlana chan te chu soi fi in a pasal chon chulai huna chuan thlaraulam thil makta ka om ti hria ta wangin alo sa ni ramjas chun ran tui ni in chulai huna chon thlaraulam khowele mishing te khowele in kalpo thei thu chu ron soya serle sang thiran khoina tu room pakhata chon lutin dokan pakhat chu an thut biala a thu fel deuh chia tia chuan a hnung lama tang chon kel hi ron ram thuta Christine chu aphuna sa hle son sandana assistant pakhat chuan kelwari hlan turin ron kailu ta lo ni son sandana chuan Christine chu hlau lo turin atia engkiman thil ti chu atana thatura nei thu chuan alo thlamon son chon doi thu chu cham tanin omzia chu Christine ne na chuna soifia ramhoi lamia chu ama lo lu tur chuan som turin ati ni ama ron lu vele kel chu a khoyanga kel chung ramhoi lu vele rang takin a assistant Milo chuan kel chu alo that ngal don ani chumi hnu chuan ramhoi ne na indor na chu an nei chho tan ta Christian chuan ti tur hriat lo wang chuan ramjas ne na chuan ati tur chu azota ramjas chuan ramhoi lo lom na thu chu soi ve tur chuan ati reilo te a son chu ron top chu ta an vela chuan thlarau solom ti chu a hra thei ma se chu lamia ne lovin kum tam tak chung thlarau wak vai mai ni thu chu Christian chu hrila chu vele thlarau chu ron in lan thutin son sandana chuna doi thu mang chuan a hnot bo ngal ma se chu thil chu atop na halani mailo in chung om na vela chuan thlarau sol dang chu an om ve reng ti chu son sandana chuna soile a room chung bung ro te chu ron soi hlok hlokin thom beng ching tak chu aron chuak zui chu vele thom chu re thutin lamia chuan son sandana chu aron lu chil ta thut mai ramjas chuan tunge ni lo zotin son sandana chunga lu thlarau chuan lamia ni thu chu aron soya Christian thlarau ron la tura local ani thu chu aron soi ramjas chuan Christian thlarau chu antana tangkai lo thu le kalsan tur chuan alo tina samai lamia chuan Christian chau chu aron talcharni thu chu soin vaban atuma chu vele Christian chuan akut chu kel luwa chuan anem bet ta chot mai chu vele lamia thlarau chu kela chuan lutin milo chuan kel chu tha tomin cheta lang halwat ma se sa thelin akuta chun lo se sak lamia chuan milo chu alu khung vele ngala chu vele Christian ron tha tum chuan ramjas chuan lo dangin milo chun ron rek chat mai chumin hu chuan to kan chunga chuan zuangin nuam te takin alam zui nasa taka mei churon alin ramjas chuan chole hun chho san tur chuan thuan pe ve a ma se lamia chuan thil ti theina mangin ramjas chu cherina vathal top mai chumin hu chuan Christian chu zupan hnai lein atana thil hlan te chu enga mangai lo thu soin zo te chu ron luak chuak lamian Christina tha ma chuan ramjas chuan son sandana chu lo kai thawa an panhian thoduna mang chuan lamia chu hno bo chu an tum lamia chu dokan chunga chuan om tira doi thu cham mang chuan Milo ka chunga lamia chu an hnot bo thei hramani ma se chu thil chu son sandana chuan chau puin ni khosha lavin om pha ramjas chuan milo hne na chuan ambulance betur chuna ti a ma se son sandana chu chan man ani to lawani anuwa chuan ramjas le Christian te chu lo om dun lein son sandana puina pon lamia chu hno bo hlen thei ni lo thu chu alo hrila lamia chu reilo te aron kirle tur thu chu Christian chu alo hril kel chunga lamia thlarau om lai khan lo thatman chu ni se an hlotlin nge chu aringa ni ramjas chuan khan chekeng korkil khadilin envelope chunga chuna da a thilpek anga tu emo pe mei tur chuan ati ani Christian chuan chu thil chu engvain nge tira khana hrilo ti chuna zota
Ramjas chuan chu thil lo dong tu piang chu gypsy an chia phur tu chu an ni dona Christine aya chuan tu ematal chu an thiangai dona ne sin chu in thlakin Christine le abial pa chu motora chuan lo chuanga Christine chuan engkima thatwat tur thu chu alo hril chuti lai chuan ma chuan pisil ve thla chu alo lang le thut mai an din thuta wang chuan envelope le khadang chu ain ompol nuai mai pisil ve anga an mu kha alo ni lawa putar lo ni in chu putar chuan Christine chu an chia lo na samai shemhuna kalnge tur thu chu alo hril annuwa chuan Christine chu restaurant chuan lo omin chulai hmuna putar dam lo pakhat chu envelope chu pe ka tuma masa chu putar chuan nupuila nei tir hriat chuan aril ru chu athlak le ani annuwa anha thopui pakhat stu kha phone in ado kana faila ruk saka wangin mai chana hmu du thu chu alo hrila reilo te a stu chu ron thlengin ngei damaron dil na samai ani na taka chuan Christine hian envelope chu pe ka tumane thil pe ka tan envelope chu pe ka tum zeta masai khongai le in apele theitalo chumi hnu chun Ramjas omna chuan avakal le a mithi to hne na po envelope chu thil pe ka nga pek thei tho thu chu alo hrilani chumi hnu chun pisil ve thlan chu alai ta chiama pisil ve chu chuan chia chu pek let le nge chu atumani chulai hmuna chuan chia chamin chuan chia envelope da chu pisil ve ka chuan a hno lu tot mai chumi hnu chuan in bol fa in a hna thona a boss Jackson na train ko la donga Stu na file ruk sak chung chang khalo hreto in bank dang ne na alwin rem sima wangin stu ban thu chu aron shila assistant manager ni tura alak thu chu aron shil chumi hnu chun kartop jin thoven nei turin kleinen chuanin union station a chuan anin mua klei chuan thilpui mo tak mai pek tura nei thu chu shilin akara khan envelope thai hil thu lo shila envelope tang chuan kha korkel nge kha aron la chuak ta hlol mai le a mu rol chuan a phuzoka a hlawlu tuk chu hnung tolin a hnunga treka chuan atla lut zui chu vele klei chuan zuk chhana tuma azuk ban lai tak chuan asir lama chuan train chu chak tak hin ron latlan zui mase omna hun chu ron khizatin ramhmoi kuta chuan Christine chu an ron bana chatuana tan lamia chuan Christine chu hrem huna chuan anuk lut ta ne